Pathian hi a van tha tak e aw tih kha China heta ka thut hnu hian ka ngaihtuah chhuak a, hei kan tihna chhan chu tukinah khan ruah tam tak a sur a tiang tichuan inkhawm pawh kan kal thei dawn mawn le tihna rilru kha kan pu nualin ka ring. Amara chu inkhawm kal an hun meuh kha chuan khaw tha deuh hnuaiah khan kan kal a, kan inkhawm a, Engmah buaina awm lovin hei chawhnu inkhawm khan kal a, ṭan hun dawn ṭep ah tihian khua hian nuam lo a, keini zawng hi Pathian biakinah amah pawl turin kan lut hman dial a ni tihian ni chinah te kha chuan ni sela a ṭhenkhat hi chu kan thatchhet tluan mai awm e, in lamah kan thu mai awm e tawrh amar chu Pathian ṭhat zia kha ni chin lawk khan kan hmu thar lehzual a, chungte chu ka rilru a lo awm a. I Pathian thatzia hi kawng tinreng hian hmu thei zel ila thawm e. Chu chu keimahni nun min hruaitu, kan nun khalh ngiltu te hi lo ni zel a ni. Pathian thatzia hmu thei turin kan thlarau mit ti meng zel ila thawm e. Pathian thuthianghlim chhiar ange. Efesi bungli chang 30 chang khat chauh te kha kan chhiar anga. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni atan chuan amah chhinchhiah a inawm kha. Tlanna ni atan chuan amah chhinchhiah inawm kha. Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiin chu hnuah i mite nangmah pawl turin, i thu ngaithla turin i biakbukah kan rawn inkhawm leh a ni. Vawiin chu hnuah hian Lalpa nangin min pawlin, Thlarau Thianghlimin nangin min hruai la, kan zingah zalen takin Thlarau Thianghlimin nangin hna thawk la, i thu kan sawi te Lalpa kan Pathian hrethiam thei turin Thlarau Thianghlimin nangin min pui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Vawiin chu hnuah kan thupui kha Thlarau tivui suh u tih a ni a. I thupui hi then thumin a then a, a inhnaih hlawm khawp mai a. Ka rilruah chuan puitling Sunday School te, naupang Sunday School te a awm dawn bawk si lo a, puitling biakin pui lama inkhawm vek tur a nih vangin naupang nau nawi deuh te nen pawh kan inkhawm mai ang a tiin thusawi reina chi pawh a nih vak dawn lo hi te ka tia, rei vak lo sawi tur khan kan inbuatsaih deuh a. Ten kan thupui hi a inhnai te te hi ni reuh hlawm a, chuvangin ka then hrang thiam lova tihian kan sawi tlang deuh tawp mai anga kan thupui then erawh chu kan sawi lang anga Pathian thlarau chu ti vui lo turin i fimkhur ang u. Thlarau tih vui hi hlauhawm tih leh thlarau ti vuitu chuan Pathian rorelna hlauhawm tak a hmachhawn dawn a ni. Tih kha a ni a, khalai a then thumna lai kha chu nichinah kan tantu han chhiar Hebraiah khan kan hmu a. Hei Thlarau Thianghlim chungchang han sawi hmasa ila. Thlarau Thianghlim tih tawngkam hi thuthlung hlui lamah hian kan hmu tam vak lo a, tum thum kan hmu a, Psalm 51 chang 11 ah te, Isaiah Bung 63 chang 10 ah kan hmu a, chang 11 ah kan hmu a Thlarau Thianghlim tih lai kha chu. Amaherawh chu Thlarau tih te, Pathian Thlarau tih te, Finna Thlarau tih te, Hriat theihna Thlarau tih te, Lalpa Thlarau tih te hi Thlarau Thianghlim sawina an ni a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim tih tel tak erawh hi chu Thuthlung luiah hian tum thum kan hmu a. Thuthlung thar lamah erawh chuan kan Lo hmu hnem ta deuh hlek a, vawi 260 chuang lai Thlarau Thianghlim tih chungchang hi tih thu hi kan hmu a ni. Hei Thlarau Thianghlim hi minung satliah ni lovin Pathian a ni tih kan Bible-in min hrilh a. Pathian pakhata minung pathum te zinga mi a ni a, Pathian pakhata minung pathum Thu hi kan sawi thin a, a thuhriltute pawn an sawi thin a, sawi fiah har deuh mai a ni a, han sawi a, han fiah deuh kuar hi har tak a ni a. Hei kan thurinah, kan thurin pathumnaah chuan Pathian pakhatah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thil tih theihna leh ropuina intluk a ni, ti a. Pathian pakhata minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ti kha nia Mizo tawng chuan hei sap tawnga an sawi hian Pathian nihna hi an sawi fiah zawk em aw ka tia ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, ih a sap tawngah chuan ti hian an sawi a, God the Father an tia, God the Son, God the Holy Spirit an tia, a Pathian nihna kha ti khan an sawi tel thliah thliah a, Mizo tawng chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha khan an tia, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit than ding kha chuan an Pathian nihna kha an rawn sawi lang tel thliah thliah a chiang deuh em aw ka tia han an lo ngaihtuah chiang lo la nang ni lamah kha tikhan a lo ni maw in ti deuh em aw ka hre lo a. Eng pawh ni sela Thlarau Thianghlim hi ti lung ngaih theih a nih thu te Efesi Bungli chang 30 ah kan hmu a, tin do dal theih a nih thu te Tirhkohte thil tih bung sarih chang 51 ah kan hmu a, tih vui theih a nih thu te nichina kan tantu han chhiar Hebrai bung 10 chang 29 ah te kan hmu a ni. Hei engtin nge mi hian min sawi aw, rawngbawltu ni ve si min ti thin em aw? Chutianga kan hnung lamah te emaw, a hmai chhanah te pawh rawngbâwl tui ni ve sia min tih chang hi kan hre thin em? Chutiang an tih chuan rawngbâwltu hi an dah hniam emaw, an hmusit lampang emaw ni lovin keimahni rawngbâwltu zawkah hian Thlarau Thianghlim hnathawh an hmu lo va, keimahnia Thlarau Thianghlim an hmu tel lo a, chuvangin rawngbâwltute hian Thlarau Thianghlim hi kan ti vui thei a ni. Kan ti lungngai thei a ni tih laia kha kan hriat tel a pawimawhin ka hria. Lam peih hle si te min ti em? Lam kha an hmusit lama an dah hniam lam ni lovin kan lam kan lam a, biakin ah te, lenkhawmna ah te, khawiah maw kan lam a, helai bawr velah kan lam a, pawn lamah khan kan nunah khan lam nun kha a lo tel tawh si loh chuan, Thlarau Thianghlim kha kan ti mit thei a ni tih lai kha kan hriat tel pawimawhin ka hria. Chutiang bawkin tawngtai mite pawh tawngtai peih hle si te kha min tih chuan Thlarau Thianghlim kan ti mit a, Thlarau Thianghlim kan ti vui a, Thlarau Thianghlim kan ti lungngai thei a ni tih kha vawiin chawhnuai hian kan hriat thar leh pawimawhin ka hria. Kan Kohhran thurin parukna hi kan tarlang duh a. Thlarau Thianghlim, Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu ah a siam a, an sual zia leh chungpik zia te hriat chian tir a, Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a, an duhthlanna te chawk thovin Isua Krista chuan Lalpa leh chhandamtu a pawm tur a ngenin pawm thei turin a pui a, anmahni ah felna rah chi tinrengin a thawk chhuak thin tiin kan hmu a ni. Hei vawiini Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlen ni a ni a, an hria a. Pentecost nia zirtirte hnena Thlarau Thianghlim lo thleng kha hun eng emaw ti chhung atan lo thleng a ni lo va, Rom sawrkharin an awm an awp behna ata hruai chhuak tura Thlarau Thianghlim kha lo thleng leh ringtute thlamuan tura lo thleng kha a ni mai lo va. Lal Isua ringtute chenchilh tur te, he khawvela Kohhran hote thlamuan tur te, chenchilh tur te, Kohhran lo darh zela ringtute thlamuan tur leh chenchilh tur tein Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thleng kha a nia. Khami ni mai atana lo thleng a ni lo. Vawiinnia a Kohhran hote min chenchilh a, min thlamuan turin Thlarau Thianghlim hi a lo thleng a ni. Chatuan a ringtute min awmpui a, min chenchilh turin a lo thleng a ni. Chu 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 Thlarau Thianghlim hnathawh leh a tum chu a ni a. Chutiang chu nimahsela kan fimkhur lo leh kan Ngaihven peih lo vangin vawi tam tak kan ti vuiin kan ti lungngai thin. Keimahni lam kan inpek lo avang leh kan peih lo avang te pawh a ni tho mai thei e. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hnathawh te kan ti mit fo thin a ni. Hei khawvelah hian thil khawvel thil takin kan thian te emaw kan thenawm te emaw kan va ti thinrim thei a, kan ti thin ur thei a, eng nge ni an chungah khan rilru tha lo deuh te pawh kha kan va pu thei a ni. Chutiang chuan inthenawm khawvenna kawngah, mihring mihrinna kawngah chuan kan thenawmte, kan thiante kan va ti thin ur thei, kan va ti thinrim thei. Chutih laiin min hmangaihtu kan nute, kan pate erawh chu kan ti thinrim a ni satliah lo va, kan ti lungngai thei a ni. Maw? Kan nu leh kan pa te min hmangaih em em tu hi kan ti lungngai tel a ni, kan ti thinrim mai a ni lo. Engvangin maw kan ti lungngaih? An thu kan awi lo va, chutiang chuan awm rawh, chutiang chuan ti rawh, chutiang chuan ti suh an tih thu tha min hrilh ang zawng zawng te, awm dan tur min hrilh ang zawng zawng te kan zawm peih loh vangin min hmangaihtu kan nu leh kan pa te kan ti lungngai thin a ni, kan ti thinrim a ni satliah lo. Kan ti lungngai thin a ni. Kan thenawm khawveng te, kan thian te erawh chu kan ti thinrim thei. Hmarawh chu min hmangaihtu tak tak chu kan ti lungngai tel thin a ni. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim chuan kan thatna turin kawng engkimin min thawhsak thin a, kan awm dan tur te, kan nun dan tur te min hrilh a, chung ang zawng zawng Thlarau Thianghlimin a min hrilh Pathian thu ah kan mua heng zawng zawng hi kan zawm lo a. Chutiang kan pen bosan chuan Thlarau Thianghlim hi kan ti lungngai thei a ni tih hi vawiinah hian hria ila. Thlarau Thianghlim ti lungngaitu, ti vuitu ni lo tura kan inbuatsaih a pawimawh khawp mai. Pathianin lei leh van a siam khan a enkawltu leh a vengtu chu Thlarau Thianghlim a ni a. Pathian Thlarau chuan tui chungte chu a awp reng a tih Genesis bungkhat chang sawm chang hniah kan hmu a. Fapai mihringte chhandamna hna a thawh theihna tura piantirtu, khawvela Isua rawngbâwl chhung zawnga thil tih theihna a thuamtu chu Thlarau Thianghlim a ni a. Isua vana lawn chhoh hnua a rawngbâwlna chhunzawm a, mite thinlunga Isua ring tura thawktu leh ring thei tura puitu chu Thlarau Thianghlim a ni. Bengchheng deuh hleka bengchheng khuh thak turin nau mai ang aw, kan hre thei tho ang. Hei hman deuh atang tawh khan thlarau mi in ti enge ni thar lam taka Pathian in puanna dawng nia in sawi, Lalpa tirh nia in chhal, khuarin a thusawi thin, mi lungngaih mang an lai a, Hlim taka lam tum phek khawhar chhungte an lam ve thei lo avanga thlarau a zalen lo ti mai thin te pawn an awm thin a ni. Mi pakhat ka hriat phei chu an dawng thar lam khawp mai a, a nu thih tukah aw thlan nghanin thu a sawi a, tukinah ah pawlna ka dawng thar a, ka lu suk laiin Pathian thu ka hnenah lo thleng a tia dawng thar hle mai a tuk zingah khan. Pathian thu kan rilrua lo lang te, Pathian thu kan rilrua awm te hi thenkhat hi chuan kan sawi pawp pawp a, sawi tur emaw hi kan ti ngawt zel a. Pathian thu kan rilrua lo awm te, kan thinlunga lo lang te hi sawi tur a ni vek chuang lo. Keimahni min pawlna atana Thlarau Thianghlimina thu min pek a ni. Keimahni min pawlna tur thil te ni, mite ngaihthlak tur leh mite dawnsawn tur atana min pek a ni lem lo a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh khawpin ka hria a. Chu ang chu hrethiam thei turin Thlarau Thianghlim puihna kan mamawh fo. Veng thenawma Thlarau mi viau a lang si, mahni thenawm khawveng ten Thlarau mia min hmuh theih miah si loh te kan awm thei bawk a ni. Tin, enge ni, mahni inchhungah thlarau mi nihna lang lo kan ti tiang. Awmpui tena thlarau mi hmuamin hmuh theih miah si loh te pawh hi a awm thei ni. Chuvang chuan thlarau thianghlim hi engtin nge kan lan chhuah tir dawn tih te pawh i ngaihtuah a ngai. Kan chenpui te bulah, kan awmpui te bulah, Maw, kan en kan thenawmte bulah Thlarau Thianghlim chenchilh mi kan nihna te pawh hi a lan a pawimawh khawp mai. Tin, tunlaiah rawngbawltute zingah pawh rawngbawltute ti awm lo tak ti te pawh kan awm niin a lang, ka hre thawi vuai vuai mai. Chung ang mite rawngbawltute nun dan a nung lo, rawngbawltute ti a mawi lo. Ti kan awm a nih chuan Thlarau Thianghlim kan ti vui nasa a ni tih kha kan hriat pawimawh awm e. Thlarau ti vuitu chuan Pathian rorelna hlauhawm tak kan la hmachhawn ngei ang a, dawt sawi te, sual zep ruk te hi Thlarau Thianghlim bum tumna a ni. Tirhkohte thiltih bunga chang thumah khan Anania leh Safiri te chungchang kan hmu a, an ram hralh thu an zep a, Petera'n Thlarau Thianghlim bum in tum a ti. Chuvangin dawt sawi te, sual zep ruk te hi Thlarau Thianghlim tih vuina, Thlarau Thianghlim tih lungngaihna thil a ni. Chu chu vawiin chawhnuah hian kan hriat thar a pawimawhin ka hria a. Anania leh Safiri te sual an zep ruk avangin nat lawk pawh an an nei lo, an let tawp a, an thi a, kha kha a ni mai. Thlarau Thianghlim tih vui, Thlarau Thianghlim tih lungngaih hi a hlauhawm em em a ni. Lal Isua Krista kan sual thawina a ni a, he thutak Lal Isua Krista hi kan hriat chian hnu leh kan sual thawina a ni tih kan pawm tawh hnua sual kawng zawha kan peng bo leh a, kan sual thawina ber Lal Isua kan phatsan leh a nih chuan ngaihdamna kawng a awm tawh lo vang a, rorelna hlauhawm tak lo thleng tur te, dotute kang ral tur mei kan hmachhawn dawn a ni. Kan tantuin kan Pathian thuchang innghahna a rawn tarlan tawh kha. Pathian nung kuta tluk luh chu thil rapthlak tak, namen lo tak a nih dawn avangin chungte chu kan pumpelh theihna turin Thlarau Thianghlim tivuia tilung ngai lo turin vawiinah keini hi kan inbuatsaih saih thar a pawimawhin ka hria. Nichina kan sawi ang khan kan nun dan te, kan awm dan te, Khang zawng zawng kha a khawi lai maw? A Thlarau Thianghlim changsang tak angin lang mai la, kan nunin a lan chuan, kan nuna a lan chuan si lo chuan Thlarau Thianghlimin kan ti vui thei a ni tih hi hria ila. Thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela Thlarau chuan rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duh zawng ang zelin mi thianghlim te chu A tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Thlarau duhzawng hre thei turin kan inbuatsaih a, Pathian nena kan intukluh a, rawngbawltu kan nih ang a, rawngbawltu nun dan tura kan nun hi kan tih tur, ringtutena kan awm dan tur a ni. Rawngbawltu kan nia kan nunah a lan chuan si loh chuan Thlarau Thianghlim tivuitu mai kan lo ni dawn a ni. Thlarau Thianghlim tivui lo turin i inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.